Chuyện teu in lo she ve mania thil thleng kha no pakhat chu tu ti shet lovin black magic mangin an doi ani awme chu chona chunga thil thalo taka thleng ani awme engmo eng thil nge thlenga han sai cheng do teu kashi cheng che bek lo ke pon mani lo ka thil thleng kha ni awme ni mani lo ka thil thleng kha ni house number som pakhat ami chu tu ti shet lovin black magic mangin an doi ani awme om na lai hmuna phai chan tu man kal ngam to lo eng thil nge a kan chunga hen thil thalo te a thleng ve kha ange ni kan va ho phai to nge ti khan da om ro chan sit te om chang ka ra shit le do cheu nia ole Satia in lampang pana ka ho chuan an thil sei chu ngai to ru chat chata ka chunga chuan a thleng ve ngem te ngai to ringut chuan ka khalta ti chuan ka kal zel chuan thom chu ka shata thom chu alo hnai zela kan han en chiang dawa mishing ore ani lo kan han en chiang zela mishing ani lo ram huai ani eng thil nge ni ngai so ram sang nge mishing ani ti po she lo chu mi in chunga chuan han lon chawa ti chuan chu ram huai chuan kom ve ani ti she om tak hianin a om ta eng thil nge ni ngai so ka do lo Satia lau taka ka din khong rang lai chuanin enge ka ti ber to po ko shelawa choram samak tak mai chuanin amit meng ra pom tak mai chuan min han enta ka du thelo ka lau lu tuk awang chuanin rang takin in lampanin ka hota choram hoi chuan miran zui ni aga shet wangin khang hmuna khan kal le to nga lo tu rin ka in tiang ani